ngai thatu le thir tu te che bai vek ole youtube la min warning awangin video te lavin voice jot karon da ngai thatu te in mi hria thimna karon dil ani e na kenal chuan a video pok ala ron da le theyang chu mi sarpen chuan no pangtan chin kha hriat wat atul anu khatunge ni reng reng le kha no pangkhoi thak tak kha kan jong chuak wat tur ani ama in awak rai mai tur anilo atia voi khat chau ala mu a athom no thak phei chuan hriat reng har tur ji an hril po chuan mi sarpen chuan hriat na mak tak kani kan chi le ko mi nge ani ati mek lai chuan ani le anu chu an lo lang hlol maya a thlir zui vong vonga ani chuan intika nge anu chu damdoi ina tringin a chhuah theyang ti doctor a zo chuan doctor chuan anu hi thuaka thitling ana chat wanga etianga umani thule thitling hi pai chu ani huna chau a chhuah thei tur thu hi in a changa ani chuan anu damnan eng thil nge ti tul a han zo chuan doctor kernen anen fel phot angai thule ama chu thil danga a boiri thu a hrila ani chuan doctor chu ka chong don kanu adam thoi the nan ti pa chuan akal tanghala mi sarpen chuan alo murenga kha no pangkha ani lo mo kan zon kha atia nilovang doctor khar hian min long ha ring tom sia kalvat teang atia an kalta a doctor chuan mi sarpen chu chol ha dam turin a hrila mi sarpen chuan ka fanu ka fa pa wang hian alom ka hriat loin fa aneya kan zong chok thei si lova ni thum chung kan mulo ani chuan chairman ani na tang hian a ban angai ang ti lo hrilang cheu atia luna i room a chuan mi pani hi an lo oma ani chuan anu chu alo nor luta ani chuan khongain hei hi kanu room ania atia anni chuan kan zong kwal veka hei chi hi room ruak kan mu inom box si lova engtin nge in room ani thei ti in an changa ani chuan an ma ni tan mi sarpen an aruam hon sak ani thu a sei chuan chu no pang chu mi sarpen an azon lai ani ti an thata a mutu 2 billion som pek an tiam awangin an paisa du awang chuan ani chu mi sarpen an hena ruai an tum ta a chuti lai tak chuan mi sarpen alo lu ta sia an ti ngai na khalo chuan no pang hi izon lai mek kha ani chuan dollar billion som min hoti don ani mo kha tin an lo ni tan vela mi sarpen chuan ni e alo ti maya ani chuan min pero le an tia ma se an rin lo dewin ma se an rin lo dewin pona huai chuaka tu ma mu lo tura da bo turin thu apeta a ani chuan anu dam chhole huna hospital fee zong zong arul le vek tur thu asoi tarewa mi sarpen chuan aman apek vek tur thu le alaka thil lo ti to a thupa a choin ama enkol le konglim tu tur mi fel tak tak aruat sak thu soin a ko chuak ta hala ani enkol tu tur te chu an lo chuaka mi sarpen chuan an thuam hno te thak saka e tur tuin hai tak tak te bu sei saka a tha theyang bera enkol turin a hrila ani chu a thil ngai da zong te ai du zong te a thuam hnu du zong te an zota ani chuan toys thar te thom hnu thar te a du lo thu le anu enkol dam nam poisa ama mo thu a hril ta zoka ama enkol tu te chuan tu na chuan mi sarpe na fanu ini to a inu dam nam poisa anei alom an tia ani chuan doctor kher chu anu ti dam thei tu ni thu le ama modu thu a sei lai chuan so doctor kher atia atan chok ta hala Peter Samuel Payne chuan luna min thre chok theyem tia zo chuan acha mu mal theilova lau nei niom tak hian araka chuti lai chuan ani atan chua thut thu an hrila an chu doctor kher kalna lama chuan atlana doctor kher azon thu le anu tidam thei tu le tampui tu ania tampui na dil tampui na dil tum thu asoya duty chuan doctor kher chu boy thu le mu arem lo thu alo hrila ani chuan
ano ti dam thei tu om chun ani awanga mu adu thu a hril pawh chuan an phal sak lova Ivy le anu anin bia a Ivy nu chuan Ivy Samuel hi in le na thu tu ber ania mi sarphe nama tangtat la ani chu thunei tu ber ani awangin Samuel anen in le thu ti puitlim thei aniang kan chung ka sum do na hi pein chung kuwa aing hat ania aron tia mi te renge tunge kani kalantir ve don alom Samuela ka pasal ani hun chuan tunge min za lo tu chu kan la hrial ang chu chuti huna chuan tun ai hian aletin ka chen sa ang atia ani chuan doctor kher mu chu ala dil ngar ngara khonga in ka ti boi don hle nem atia iv chuan an chu alo mu vele ta tat mai ani bana po pa chuan nangbok mo heta enge iti atia duty chuan doctor kher mu adwa ati chuan iv chuan ani chu potin helai hi mi poimu omna ania nang ve mai mai hi yom ve tur ani hlei nem mana khan inu kha lo thi to tur ani sin atia chuti angin kanu tungchang seisu nisual nu atia iv chuan nang le inu hi katin ther tluk poin ka ngai lo chu mi charpe ni enkol vat ni lo se mo iphurngam don emni kalboro atia ani chuan doctor kar ka mudu ka kal keng lo wang ti in atang ve tata he no pang lu ul hi omlo se Samuel hian in nei na hi ati top lawang ti in angai tua ti chuan longhak tu le anu nen chhotir turin doctor chu a hril don ti asoya ma se ani chuan chho atumbi khau lo mi charpein chuan an thom chu alo hriatin engthil nge ni ti in khumatang chuan tho atuma no pang tabri chu atunu o an em awang chuan tunge tap ti in azota tu ma tia changin akal lam phal lova inwani khwa lo tak no pangpo chu in mo zo lo amo enge katan in tang kai na ti in athing dim hle maya katulu heta hian om ve a in lo mu em atia doctor chuan ni tin no pang sang ni chuang an lo kala melinang tak tak an tam chia engting nge kan hriat thei mayang an tia mi sarphein chuan amal te te ya ven na chuak thoi turin a hrila iv li ani po an lo la in ti buai dun renga ani chuan ina sual kanu tan pui i phal lova ti in atap hliam hliama doctor lokalin chula chuan thombeng cheng siam lo turin a hrila iv chuan no pang wang ani thule chutianga omlo tura hril thu in a changa min na se zui hle ngal atia doctor chuan boite heta hian ngatinge hi om ve tia zo chuan ani chuan anu dam lo wang le ama tidam thei tu chu doctor kher chi ani thu soin tranpui adil ta a iv chuan lema changvel mai mai ani hi he no pang thusoi hi ring du su mi charpe so thatakin en kolla atha ani mai atia ani chuan thing thimevin khongai takin kanu hi tidam hram ro tia ngen le chi ma wang chuan doctor kher po chuan mi charpe din hun po azia om to e boite thola min ron zero atia iv chuan lo phal lovin doctor kher chu no pang en kol tu tur bik ania nangni angmi nangni angmi chum chhia hi en kol wang doctor kher adik tro mi charpe ni i boss ani lovem ni poisa po ape chia midang ien kol angmo ina hi chani na lovem ni ti in avau zuya ani chu chelpa in hetianga shom taka inu na wang hian inu hi dem lero hring nun hi lim taka mani du chuan ipian nan le phot anga yang pein chung kon hne na tong trai bokla atia ani chuan doctor kar chu khongai adil le a iv chu me che sual ni zia le vane le in azui ngai don lo thuin an chia alo ve ta a Samuel pein te an lo langa iv in he naw hi nun da moi kan zir tir hlek tiang ati mek lai chuan Samuel pein alo langa Samuel pein heta yomani mo ti in alo ni ton vela
Samuel Payne chuan heta enge iti local lo turin ka hril che ani lom ni atia Ivy chuan he nau wang hi ani thil thalo tak alo thena Mr Payne mu theilewin asiama ngoi turin ka khap mai ani e atia ani chuan dot ani hi ti in anu champui turin Dr Khair ako urngot thu asoya Ivy chu in thiar filim turin Mr Payne chuan ashira Ivy chuan inu pui tur ka niya enga tinge midang lama hian itan tlat zel ni Samuel Payne chuan ia to ani kha ka hri non leng che nupia nei che hi katum reng reng lo ka chung ten in nei turin min tur lui po ni se ka hnia fit thla thak don tin a changa chuak turin thu a pe hala Samuel chuan Dr Khair chu a tha theiang bera ani nu enkol tur le a sen so chu aman a pek vek tur thu a hrila ani po chu mundanga kalson lova anu bola omreng to turin a hrila anu omna lampan chuan ankal ta a nar chu file kingin Dr Khair aron pe a hei hi kan mu mei chenau pang Mr Payne jon mek no pang chung chang kha ania atia Dr Khair chuan han ena answer mo ti in a phok her mai luna ichu chuata lo thu in lau nei ang mai hian alo chi ai hle maya kalo hlau thom han to asin atia Samuel chuan pom kangin khuma amutira Mr Payne chuan han ena inva mol ve da kar tam tam hnuwa aming in thei chau amo ti in a thingim hle maya Dr Khair chuan in beng dai tu le thil hriat chu anei lo thil hriat chu anaya lo hak turin angena ni hi kalta a khan nu le fanu damdo ina hian zialu anni thu le no pangchu answer ani thu a hrila Mr Payne chuan mu adu thu le an omna hril a hruai turin a hrila Dr Khair chuan a phone number a pe a call ta a answer ini em ipu ka ni a han ti chuan pu ka nei lo nu che ka nei ka hre lo che I khol sol ani yang ti in an ni chuan alo changa Mr Payne chuan ka duat te atopa chuan ka hmuta chemo thil tam deuh pek tu che ka nei ta khan min long hak ro o kalo kalang kalo hruai ang che ati lai chuan ani chuan ka pu thil pek engma ka du lo ka nu dam that zel na tur hi ka du chu ani mai chu chia chu ka mo atia Mr Payne chuan ani nu hian enge har satna anei tia azo chuan Dr Khair chuan luna idin hun le angai tuana abo thin thu angai tuan a boi thin thu chu a hrila anin biak le don lai tak chuan Ivy alo langa atopa chuan ka hmuta cheu mo ka that don chu atia Mr Payne chuan biak alo la tum ranga an tong hriat thi awang chuan an nilo doctor ani chu din hun nau om a omani khonge a om tin kalmai atuma an phal si lova katunu ti boi tu chu hriat ka du alom ti in atang na sa hle a Ivy chuan hospital hi Payne chung kota ani thu le an monu ani don thu soin kata tluk ani chu wangin hetatang hian in chhuah tu lang ti in avau zui ta a ani chuan do he nu kanu adam that ma chuan Mr Payne an heta hian minom tir don atia tuna hian Samuel a omlo ka thu vek ani mai igem plan dan hi ka thiam vek ti pa in luna isama chuan ake ka Mr Payne hian miten om hi mawatan adu iringam ni ati chuan luna I chuan miten om kani boklo Mr Samuel Payne hian nupuitan adu boklo che ativeta a Ivy chuan chutiang chuan ni seingam elo huai bong haru atia an nang po hian hero pa po inei lo inuler ko tak hian ipa po a hretap lawang atia thilom je ka zir tir hlek don cheu huai chhor u atia an huai chhok ta a Mr Samuel chuan meeting line phone call adunga afanu in boina to thule namdo in lampan thoi turin aron thrila akal tahala
Ivy le akit te chuan luna ite nu fa chu pona nu chuakin mol pho takin siam an tum ta a damdoi ina an om na bi le kha chu mu in penghal vek tu le honghal turin a hrila ani chuan poisa kan nei lo mi sar phe nan min pek sak vek don atia Ivy chuan tuna i sui kha ka pasal tur ani ya ati der cheu ani chu atia ani chuan min pek sak ain tiamolom ti in achanga Samuel an hing sui to lo tu le an te don lo chuan an thom no li sak vek tu le an thilla sak veka avaw le ta a ani chuan engma kan nei lo min kal tir mai ro atia ti chuan lunai kor chu philsak an tum ta a Ivy chuan voi thum min do dal tawa ngoi bu mai mai chi kan ve lo I thing thi anga voi som thum kalap don che atia vuak atum lai tak chuan mi sar phein te an lo thlenga Ivy bianga ben chor pa chuan engtin nge ani hi iti boi ngam zo atia Ivy chuan ani chu mi sar phein atunu ani ti aring thiam ve ta chawa mi sar phein risual ani hospital bill an pelo awangin dir ka tum mai alom minbum an tum ni tura ka ngaya ka zil hlek chau ani atia mi sar phein chuan kan chhum ko ta na thatur ingai to awang ani emni ani hi pen chhum ko ro tu tur ani asin an hi poisa chung changa iti boyamo atia Ivy chuan thil sual pal wang ani katile to ngai lo wang tin ngai damadila ani chuan do soisu he mi sual nu hian min ti boy renga min tha tumani tap chungin alo tia mi chal phen chuan chuti alo ni mo ilo in thu breng ani mo ake vok te sagru atia Ivy chuan khonga in min ngai dam ro kalei zon nu hi re tak abo towa tuman adam le damlo an thelo atia fanumal kania ingpolo thlengse ka chungten an to zo don lo sin atia ani chuan Scott chung ko ka za wangin ka zuang che akleng non le ani chuan Scott chung ko hian amo in phurang ti in a hoi chotir ta a luna I chuan sumera dum doin omlai tikha angai to chuk wai waya an lo ko ro ipu ka ni hi kalo pomang che ti pa in a huya ma se luna I chuan alo chel beta mi chal pen chuan Dr. Khair chu kovin luna I din mun chu azota Dr. Khair chuan luna I na hriat na theng khat a ho thu le a chante a hrilta a an chuan Mr. Payne chu apu ni tak takem ti in azota Mr. Payne chuan an DNA email thu chu soin lekha chu a hmuwa taksa le thishena kan thla ngei ini boite keipo rin harsa ka ti asin re tak ka zong che a ka hmuta che ani hi kalang u atia ani chuan engtin nge kanu hi atia Mr. Payne chuan inu po hi a local ve nga lang in pani hian ken ko lang cheu atia an hroi hota a dan angin Payne chung khomi le sa an la ni si lova amma khan ilaka kalo hel thina chung ko kan di don si chuan in le na pa ngai kan bo sai angai don ani inge ingai dan om je chu pa ka nei don tina ani mo ti in azota oni e alo tia lim taka ani azuan lai chuan Samuel lo lu ta ani chuan kapa ini tak tak mo atia Samuel chuan o tu na tang chuan inu nen hian kan ve ka veng him tat tong chu atia Samuel Payne chuan luna I hlo non adu to lo thu le tu ma nen in then tir a phal lo thu apa chu a hrila Samuel Payne chuan luna I hlo non adu to lo thu le tu nen ma in then tir a phal to lo thu apa chu hrila apa po chuan in ne chung chang kan lo soi zo chi ani an kha zo ta che atia an hian pa ani to don atia alim hle mai alo dam le tak sia chuan hei hi kabat ani fanu an min pe boka in nei don nia atia ama in ka timangang hle chewa min nei ila du cheu angmo atia tu man anti boy to lawang cheu ka veng him ta tang cheu min nei du angem atia luna I chuan o in neyang ati ve ta a luna I chu in bol turin akalta a Samuel chuan Dr. Lekha en pa chuan luna I chung chang
an lo soidun to chu angai to le ta Samuel la chuan doctor le kha en pa chuan lunai chungcha an lo soidun to chu angai to le ta luna in a hriat na hlo chu luna in a hriat na a hlo thu le no pangchi ang chak ani thu te doctor care a hrila en kol dam thi ani thu le hun rei de amamo thu te dam thi to lo ani thei tu te a hril ta boka dam thei to lo ani thu a hril te kha angai to a luna imbol zo alo le ta ma se a ke a chhi pal lo maya a tlutur chu Samuel a chuan alo dom mana film khur turin a hrila film khur tur asin atia luna I chuan Samuel biang khoi pa chuan Ivan lumve khosik ani lo mo atia Samuel chuan siklove idom lutuk atia Samuel chuan inche soldan kha ilakhi chok thiem ti in azota luna I chuan a han ngai to wangwanga kara thei to lo arab thalu tuk atia Samuel po chuan atok ngai to angai to lo lau reng reng su I tha chuak lo ani poin ka veng him tlat angche atia luna I chuan karila tram atia Samuel chuan in thak ila I mun nom ti de una ka hruai angche atia